Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei social media kan luh chuanin FB ah te WhatsApp group hrang hrang ah te kan thlir a kan hmuh chuanin Lengpui ram in Mizoram a tuam a tin Mizoram CM hming te pawh a rawn ri tel a engpawh ni sela youtuber dang te hianin Mizoram CM hming rik telna hi an rawn react miah loin ka hria a, tichuanin keini te pawn video reaction video te kan siam thin a, neutral takin thil kan kalpui chung pawhin a chang leh mnf lutuk angin comments lamah min chhuah a, a chang leh Congress lutuk angin comments lamah min chhuah leh a, a chang leh zpm channel a nih hi te min ti leh a, aw Keini chuanin tumah a tu party mah hi tan bik kan nei lova, kan duh ber chu thudik hriat hi a ni thin a ni. Neutral takin thil kan rawn kalpui dawn a, eng party mi leh sa mah kan ni lo bawk a, eng pawh ni sela ah kan inralkhat thlir dan atanga ngaihdan kan insiam zung zung thin hi a tha lo khawp mai. Tun tumah te pawh hian hei zpm chungchang rinhlelh an kai dan te post hrang hrang te kan rawn react dawn a, Thenkhat chuanin min rawn hmu mnf leh ang a, min rawn hmu Congress leh ang a, a nihna takah chuan eng party ah mah hian ka in enroll lem lo va ni. Neutral takin thil hi kan thlir zel ang a, aa thudik chu thudik ni se, dik lo chu dik lo ni se, khatiang khan thu kan kalpui thin dawn a ni. Hei social media kan luh chuanin Lengpui ram boruak a lian khawp mai a, post hrang hrang hmuh tur a awm a, tichuanin Pu Duhawma pawn beih a tawk nasa social media ah a nu ruang kil an phal lo, a pa in a tui thlar tih ang chi maw, biakin a chhuhsak tih ang chi, tualthat tu a rinhlelh a ni tih ang chi kha post a tam em em a, chung te pawh chu an rawn insawifiahna te pawh kan tar lang ang a, a hmasain hei Congress lama mi Pu John Rotluangliana Dampa bial a tling lo ta by election a tla ta khanin Post a rawn siam a, eng pawh ni sela kan han chhiar phawt ang e. CM Pu Duhawma hian Lengpui ramah nuai sang khat a lo ei ve reng em ni tiin caption title an rawn dah a, ni 13 thla hnih, Sangni 26 MPCC Bhavan inkhawm chiang taka kan hriat thawi danin kan CM zahawm tak hian a chan tur chu Nuaih sangkhat zali a nia, nuaih sangkhat a chang ta zawk a, rangka chakin min pe rawh u a ti e, an ti a, chu chu kum thara kan thu hriat hi a ni. A sawitu hi Pu John Rotluangliana aw, chiang taka kan hriat thawi dan tih chu a mak ang reng hle mai, chiang tak ten a hriat thawi theih dawn em ni? Aw hei hi, hei zpm lam pawn FIR kha an theh lut nasa a ni, thawkhat lai social media beitu hrang hrang te vang khan maw Chungte ni vang chuan hetiang thil hi chu thu dik lo a ni nih chuanin zpm thalai lam te pawn FIR an theh lut ve leh turah pawh ngai ila hetiang hi inpuh hming chhiatna nge thu tak tak a ni maw? A nih khang kha Zoram mipui ten kan hre duh a, zpm thalai lam te media lam te pawh rawn tang ula tin he thil hi chu chhui chian CBI in chhui chiang ngei sela thil dik lo ti duh te hi chu Zoram mipui hriatah lang sela tih hi a kan duh dan a ni. Engpawh ni sela post dang kan thlir zel ang. Awle kan kal thui hmain zpm sorkar chuan eizawn nana bul tanna nei lo tan cheng si nga a sem leh dawn a, a thlawnin he thil hi loan ang a ni lova a thlawn a dawn tur a ni. Eizawn nana bul tanna nei lo tan zpm sorkara online in a dil thei a, A dil tur ten documents ngai te ID card, Aadhar card, bank passbook, ration card leh mahni thlalak te hi hei number 8131986816 ah hian rawn thawn a, rawn biak mai tur a ni e. Number ah hian rawn call tawp ula kan lo buaipui dawn chauh a nia. Eizawn nana bul tanna tur nei lo tan eizawn theihna hrang hrang te a dil theih a, cheng singa a thlawnin i dawng thei dawn a ni. Eng pawh ni sela Mizoram Journal lampang hian post an rawn siam a, kan han tarlang ve leh ang e. IAF hnena ram hralh CM in vaibel chhe sawma chang John Rotluangliana, Mizoram Journal ni 13 February 2026, Congress Party chuan February ni 13 2026 zirtawpni chhunah Congress Bhavan-ah political session an hmang a, thusawitu MPCC Vice President Pu John Rotluangliana chuan Indian Air Force in Lengpui leh Sihphir ram an lei a, Chief Minister in cheng vaibel chhe sawm a chang ve niin a sawi. MPCC Press release tarlan danin Pu John Rotluangliana hian IAF hnena ram hralh pek chungchangah Congress Party in CBI-ah FIR an theh luh thu a sawi a, CM hian consent a pek ngei ngei a ngai a, a pe lo a nih chuan Dekhega kan ti ang a, kan en liam mai mai dawn lo a ni. Chiang taka kan hriat thawi danin kan CM zahawm tak hian a chan tur chu Vaibelchhe 14 a ni a, Vaibelchhe sawm a chang ta zawk a, rangka chakin min pe rawh u a ti e an ti a, chu chu kum thara kan thu hriat hi a ni a ti. Aw. Rangka chak khi a lo ngiat reng em kan CM zahawm tak hian hei hi chu ngawih bopui mai mai chi niin ka hre lova thenkhat chuanin zpm support lutuk angin min rawn comment thin a, zpm awn lutuk ni ta ila heng te hi kan rawn react in ka ring lova maw party An that chuan kan fak anga, an that loh chuan kan sawi sel anga, mnf an that chuan kan fak anga, an that loh chuan kan sawi sel ang. Chutiang bawkin Congress leh bjp pawh ni rawh se, neutral takin thu kan kalpui anga, neutral takin thu kan rawn ti chhuak thin dawn a ni. Engpawh ni sela a thusawi video te pawh tawp lamah kan en ho vang a, hetiang reng renga inbeihna ang chi hi tun hma te chuan a lo awm tawh thin a, tun era ah hian a awm chiah em ka hre lo va, hetiang hi politics A thliarkar rilru kan tih ang chi kha a ni a, amarawh chu thudik a lo ni nge ni lo tih hi Mizoram mipui ten kan hre duh a, zpm lam pawn thudik hi rawn tlang zarh ve ula a tha khawp mai, eng hi chu inpuh hmingchhiatna a ni nge thudik a ni tih hi Zoram mipui te hian kan hre duh tak zet a ni tih hi lo hria sela, FIR theh luh te chu kha kan harsat loh kha mawle maw Zoram mipui hriatah thudik tarlan hi a tha khawp mai. Chuanin hei Zosap lamah pawh Ti Vanlal Hruaitea Hruaitea hian post a rawn siam a kan chhiar ve leh ang. Nge nuai sangkhat Zalia nuai sangkhat chu a lo la ve reng em ni? Nge rangka chak zawngin a lo dawng zawk le? Aw, eng pawh ni sela social media Mizoram FB, WhatsApp engkim he thu hianin a luah hneh bawk si a, Pu John Rotluang Liana'n huaisen takin a rawn sawi mawlh mai bawk si a, Zoram mipuite hian thudik Thuchiang hriat hi kan chak em em a ni. Eng pawh ni sela thudik khi kan hret thuai turah ngai ila, Lengpui ram buaina hi chu a sosang zel dawn ni te pawhin a lang a, hei rin loh deuh deuh post te kan hmu chho zel a. Tichuanin Pu Duhawma hi hei FB lamah hian beih hi tawk nasa khawp mai a, kan sawi tawh ang khan a nu ruang kil an phal lo tih te, a pa in a tui thlar tih ang reng tualthat Thuhtu a rinhlelh a ni tih ang chi maw a tam a ni. Amarawh chu amah hian a bei let ve lem hlei lo va, tin a insawifiahna tur ang chi te pawh hi hmuh tur hi a tam lo khawp mai. Tichuanin Pu Zodintluanga hianin thu leh hla a rawn nei ve leh a, Mizoram CM tawh zingah chuanin a corrupt ber a tih bakah a ni aia party dang hruaitute bei nasa an awm lo, Pu Zorama pawh abnormal a ti a tih ang chi khan post a rawn siam ve leh bawk a ni. Khatiang te kha kan tunlai boruak a ni a, party innekna a nasa khawp mai a, thudik leh thudik lo pawh hriat hran a har a, chuvang chuanin zpm lam hi tang deuh ula hei pu ber tikhan an rawn puh ta si a, eng emaw insawifiahna emaw thudik khai lan Nat ang chi kha in rawn tih chhuah vat loh chuan Zoram mipui tha lai nangmahni vote tu tam zawk te beng hi a thlep in a rinawm tawp a, chuvang chuan he thu ah kher kher hi chuanin thu chiang tak hi in rawn tarlan ve vat angai tin kan CM pawn YouTube a nei a, IGFB a nei a, eng emaw hi chu a a rawn sawi ve hi chu Zoram mipui te hian an phut ni te pawh in a lang a, he thil ah kher kher hi chuanin A thu chiang tak hriat hi Zoram mipuite pawn kan phu ve a ni. Congress lamin ti hian an rawn bei a, CBI ah mnf leh Congress in FIR an theh lut bawk a, kan boruak hi a rit rih viau a ni. Eng pawh ni sela post dang hi a awm zel a, kan tarlang zel anga Pu John Rotluangliana thusawi te pawh i a tul a nih chuan kan rawn dah lang ve turah te pawh ngai ang aw, kan thlir chhunzawm zel ang. Tichuanin hei Zoram Politics Group One Pu Renga Colney Group ah hianin FB lamah hian Lalchawke hian post a rawn siam leh a, a nihna ang ang hian kan han chhiar ve leh ang e. CBI chhui chhuahna result hriat a chak awm tawh hle mai. Pu John-a thu lakna hian a hre chiang viau nge nuai sangkhatah hian duh tawk mai lovin nuai sangkhat mai a tirah a nih loh dan te a rangka chakin min pe rawh u a ti e tih te thlengin a la telh hram chu nia, kan CM pawh a lo tel ve a nih chuan tunah pawh hian a rilru a hah hle in a rinawm a, a lo tel lo a nih chuan a thinrim ru viau in a rinawm bawk. CBI General Consent a pe lo a nih chuan a rinhlelh awm tulh tulh ve theihna lai a awm thei a, mipuite ah zawhna tawp thei lo piang mai thei niin a lang bawk a rawn ti a, a ni a dik khawp mai. CBI hnenah hianin General Consent an tih mai chhui phalna ang chi kha a pe lo a nih phei chuan Zoram mipuite hian. kan ringhlel viauin a rinawm a, chuvang chuanin he thil hi chu ngawih bopui chi a ni lo va, tin tlakpui vang vangna tham a ni ve tlat. A chhan chu Zoram mipuite hian Zoram hi kan hmangaih a, hnam dang kuta han hralh mai hi kan phal bik lo va ni zep tur a awm lo. Thalai tam takin Lengpui ram hi kan ngaihven a, kan bengkhawn a, Maw? He thil hi chu kan ui tlang a ni. Chuvang chuanin thu chiang thu dik tak kan hriat hma hi chuanin he thila inbeihna hi chu a tawpin a rinawm lo va, eng pawh ni se CBI lamah hian CM in phalna pe sela, chhui sela, thu dik hi hai lan ni law law sela, hetia inpuh mawh tawn renga politics advantage a lak a, inbeih nana hman reng ringawt chu a kham awm lampang deuh tawh ni te pawhin a lang a ni. Aw, a dang kan thlir leh ang. Tichuanin hei BK a khawl hring hian a rawn post ve leh a, kan han tarlang ve leh enge. CM Pu Duhawma hian Lengpui ramah nuai sangkhat a lo ei ve reng em ni? Chiang taka kan hriat thawi danin kan CM zahawm tak hian a chan tur chu nuai sangkhat zali a nia, nuai sangkhat a chang ta zawk a, rangka chakin min pe rawh u a ti e an ti a, chu chu kum thara kan thu hriat a ni. A sawitu hi Pu John Rotluangliana a ni, a sawi huai khawp mai a, post dang kan thlir leh ang. Chuanin hei he post ah hian Congress thuchhuah hi kan tarlang ve leh nge? Hemi chungchangah Congress chuan CBI ah FIR kan theh lut a, CM hian consent a pek ngei ngei a ngai a, a pe lo a nih chuan dekhega kan ti a, Kan en liam mai mai dawn lo a ni. Chiang taka kan hriat thawi danin aw, chiang tak si a han hriat thawi kha chu mak ve deuh. Kan CM zahawm tak hian a chan tur chu vai bel chhe 14 a ni a, vai bel chhe sawm a chang ta zawk a, rangka chakin min pe rawh u a ti e an ti a, chu chu kum thara kan thu hriat hi a ni. Hei chu Pu John Rotluangliana thusawi kha a ni a, hei. Hei hi chu a turu khawp mai aw, rangka chak te pawh a lang tel a, hei hi chu thu chiang hriat hi Zoram mipui ten kan duh tak zet zet a ni kan thlir zel ang. Tichuanin hei Lengpui ram buai hian a ram pumin kan buai a ni ber a, Zoram mipui te pawn thu chiang hriat kan duh a, CBI hming te hial Ah kan tarlang ta a tin Pi Pu Hriata te pawhin ah nuaih sawm vel a lo ei ve e ti pawl te pawn awm a Pu Hriata pawh a rawn in sawi fiah nasa a he thil hi chu a serious a ni eng pawh ni sela Pu John Rotluangliana te thusawi te leh mi hrang hrang thusawi te a tawp khar nan in thlir ho teh ang. Lengpui Airport bul ram lei chungchangah CBI-ah chhui turin an theh lut a, MNF-in an theh luh thu kan hre leh a, nizan news te kan han en a, mak ka ti em em chu tuna kan sorkar lai Cabinet meeting-in CBI chhui tir tur tih an tih kha. Ka hmuh rual khan eng sorkar nge maw kan hrawn le? Cabinet meeting meuhna thil fel lo a awm tih an hriat a, mahni sorkar, mahni police te pawh ring tawk lova CBI chhui tir daih an tum a kha. Ka ngaih a tih that loh mai bakah a mak ka ti a, sorkarin a dik lo a ni tih kha an pawm chiang a ni. Anmahni sorkarna hnuaiah ram lei a awm a, pawisa pek a awm a, chu chu Cabinet-in a dik lo tih kha an pawm tlat mai a ni. Chuvang chuan an thil tih kha an ngaihtuah chiang lo a, anmahni mawng an hlim chiang hle a ni tih kha tukinah hian ka rawn sawi duh a, hei Kan Chief Minister hi a tawng nasa ve a, keini te, kan party te, party dang te pawh sorkar kal tawh zawng zawngah khan engmah an lo ti lo va tiin sorkar kal tawh te min bei thin a ni. Vawiin ka rawn chhan duh chu Pu Lalduama hian leh a thawhpui te sorkar kal tuin engmah an ti lo tih sawitute hian vawiinni hian kan thusawi hi lo ngaithla se la, lo hria se ka duh. Vawiinnia Chief Minister Bangla a duh tawka tui an herh haw te, tui in tur an nei te hi khawi a mi nge? Hmanah chuan kan ramah tuikhur atangin tui kan chawi a, chumi hnuah motor-in kan sem leh a. Aizawl khawpuiah chuan PC hun laiin Aizawl Greater Water Supply Scheme Phase One an din a. Mipui kan pung zel a, Congress a rawn sawrkar a, Congress-in Pu Lalthanhawla kaihruai Congress khan. Aizawl Greater Water Supply Scheme Phase Ii kha a tender hman a ni. Tender a chhuah hman a, kum sawm a liam a, mnf sorkar hnuaiah zawh theih a ni lo a, kum 2008 Congress a rawn sorkar leh khan Aizawl Greater Water Supply Scheme hi kan zo leh a ni. Congress sorkarah tho khan Aizawl Greater Water Supply Scheme Phase thumna, a hmaa Phase One leh Phase Two in 27 mld million per litre, ni tina million 27 litre an thawn chhuah thin let kha Congress sorkar khan setlakah Ruahmanna kan siam leh a, vawiinniah chuan an pump chur chur tawh a ni. Chutiang chuan Lunglei Greater Water Supply Scheme te, Champhai te, Mahmit te, Lawngtlai te, Serchhipah te sorkar hmasa khan sorkar kal tawh khan nasa takin hna thawk a ni. Heng te hi hmasawnna lian a ni. Chu mai la ni lo. Mizoram thingtlang hmun zawng zawnga tui in tur thianghlim pek vek an ni. Heng te hi engati nge an sawi ngam le? A pahnihna chuan electric eng, hei kan Power Minister hlui pawh kan bulah a awm. Mizorama khua zawng zawngah hian electric hi kan ti eng vek hman a ni. Congress sorkar lai khan chu mai la ni lo. Hydel Project lian, Tuirel Hydel Project a bul kan tan tha leh a, kan sorkar chhungin India Prime Minister Pu Modi-in a rawn hawng a nih kha. Chungte chu development a ni tiro. Chutih rualin India ramah pawh a hmasa ber turin Congress sorkar chuan solar water pumping bul kan tan a, tunah chuan khaw tam takah an ti mek a, kel kang kha kan bul tanna a ni. Chutiang chuan tui eh electric eng kan siamna pawh hian nasa takin hma kan sawn a ni. Hei vawiinnia an zin a, programme te an nei a, Mizoram hmun hrang hrang an kal, heng te hi kawng awm lo a ni. Ka bial tho rangah phei chuan khawnga hi motor kal thei lohna awm a ni. Congress a sorkar khan chung khua zawng zawng chu motor in a tlawh hman vek, hmasawnna hi a kal a zuanin a zuang a nih kha. Tin, Education te hi kan sawi leh teh ang. Zpm a pawl a pawh a lo pian hma hian Mizoram khawkil ber berah Primary School te, Middle School te din a ni a. Khawpui lian deuhah High School, College leh University thlengin zpm a lo pian hma hian sorkar kal tawh ten an lo siam vek tawh a ni. Tin, damdawiinah nichina ka sawi tawng khan hei kan Health Minister hlui a awm a, Mizoram khaw kilkhawr ber berah pawh Health Worker a awm theihna tur atan Health Sub Centre leh an quarter te kan sa a, khawpuiah Hospital changtlung zawk kan siam a, chumi piah lamah chuan Medical College te kan din a ni lawm ni tiro. Chuti chung chuan engtin nge hna an thawk lo tih te an sawi ngam le? Vawiinniah hian heng hi ngaihtuah let ve teh se. Chief Minister te Delhi an pan a, darkar hnih leka Delhi an thlen theihna te khu Congress sorkar kha a ni. Congress sorkarin a airport a lo siam khu vawiinniah chuan kan hmang tangkai em em a ni. Tin, thalaite khawvel thar kan ti a, Aizawl khawpui chhung mai ni lo district khawpui zawng zawngah stadium puitling kan sa hman a, discipline hrang hrang hman tur boxing hall a ni emaw taekwondo hall emaw kan siam hman vek a ni. Chungte chu hmasawnna an ni lo em ni? Mipuite hmakhua Mipuite retheihna atang khaichhuahna tur atan sorkar hmasa khan NLUP sing thumin an sem, Congress sorkarin. A sorkar nawn leh khan nuai khat an sem thei a ni. Vawiin huan ka bial hluiah chuan NLUP vang huan concrete building tam tak a ding, kum tin nuai 30 40 la lut a ni. Chung te chu vawiinnia kan sorkar hian enge a tih ve le? Sawhthing an buaipui a, sawhthing hi an tlinna a ni a, sawhthing hi an tlakpui dawn tih hi vawiinni hian ka rawn sawi duh bawk a ni. An sawhthing kalphung te nakinah ka la rawn sawi ang a, an rawn sawrkar tir a, an inzawrhna zawng zawng midang aia tha an nih tur te, an tih tur leh an tih loh tur te kha an sawi nasa ve tiro. A hmasa berah chuan Chief Minister in portfolio a nei ve lo ang an ti a, an han kal a, sum a duh ve a niang, hun rei lo te chhungah portfolio tha ber ber a inpe a ni. Vawiinniah hian Mizoramah Chief Minister kan lo nei ve nual tawh. Vawiinnia kan Chief Minister baka corrupt hi a awm lo. Engvang nge ka tih chuan swearing in an sorkar dawn tih chiang a, swearing in pawh a la tih hmain a in zuk lai tan a mu le. Ram a lai nghal a, niminah ka rawn tlan tlang a, A ban phun leh a dona te chu e sorkar building ang pawn sorkar pawn ti dawn sela sorkar in sum a neih ka ring lo hei Pu Sanghrima te engineer an awm a a hmunah zuk teh sela a rapthlak lutuk chutiang ang khawp mi zawng zawng ina an hmuh thei tura swearing in pawh a nei hmain bul a tan ngam a mipui hi chu min zah lo a ni tiraw. A hma chuan Chief Minister dawt a sawi apianga nui hluah hluah thei kan nei a, tunah chuan Chief Minister awihawm taka dawt sawi thiam kan nei a ni. Tin, mipui hmaah thutiam an la a. Duhsak bik nei lo turin thutiam te Bible an nem a nih kha tiraw? Vawiinniang kalphung kan hmu nitin mai, an duh lo zawng, an duh zawng te an induhsak a, harsatna siamtu te chu an transfer lawng lawng mai a ni tiraw? Hnahthiala EE te kha tunhnai thil thleng ZPM pa Durtlanga min tender a chhang ve a, a chhang sang si a hniam ber a pe a, EE khan a tih tur dik tak a ti a ni. Chu EE chu tun thla chhung khan vawi hnih an transfer tawh. Chutiang ang chu vawi nia kan sorkar hi a ni. Restricted tender an tih loh tur nasa takin an au a. Vawiinnia chuan restricted tender te chu tih sawi loh departmental work-in hna an inpe a ni. Chief Minister motor man tawhah ka chuang lo ang a tia, a motor lei tawh zat te hi tunah hian han sawi dawn ila motor man to leh a thar ber ber hi an lei ringawt mai a ni. Chief Minister leh Minister ten motor pahnih kawl lo tur an han ti a, an han sorkar a, an insawimamna chu support car nei ngai lo awm an ti a, pahnih aia tam kawl hi tam tak an awm a ni. A thlawna sum sem kha an buaipui khawp a. NLUP te nasa takin min sawisel a, vawiinnia a thlawna sum sem duh lotute chuan bana kaih policy an ti a, a changin Chief Minister special package an ti a, a thlawn liau liau na ni sum an sem ni. Ka bial hluiah pawh an inchuh a, a dawng tur bik an inthlanna te pawh Tunah sawn an chet mek a ni. Dawng tur lo an hriat ten an dawng a, chung chu hnathawhna tur a tih pawh ni lo. Keini NLUP kan sem te chu an hnathawhna tur eizawnna ngial nghet an nei a, lei rem an lo rah vena tur atana scheme nei a pawisa kha pek an ni. Vawinia Chief Minister package hi chuan scheme a awm lo reng reng. Pawisa thei sem tawp hi ni rawt mai a ni. Chu aia pawimawh leh zual chu mipui nghawng an tih hi. Public meeting an nei a, mipui hmaah. Chhiah kan ti pung dawn lo an tia kut an beng hluah hluah. An sorkar tir atangin chhiah nasa takin an ti pung a, buhfai man phei chu a letin an ti pung a ni. Kan hotute hnung zuiin Cabinet meeting ah te vawi tam tak a lo thu ve tawh. Official atangin, Finance atangin ka pu chhiah hi in ti eh petrol ah te tax hi kan tih pun ve loh chuan sorkar tan kal ngaihna a awm lo tiin thun rawn thlen thin. Mahse ka tih hun laia kan Chief Minister leh a thawhpuite chuan chhia hi kan tih petrol leh diesel ah hian chhia kan tih pun chuan a tuartu tur chu mipuite an ni. Mipuiin an tawrh ai chuan sorkarin kan tuar mai ang an ti. Vawiinni sorkar chuan sorkarin a tawrh aia mipuite tawrh tir hi an pawisa lo. Buhfai te pawh hei Pu Titi Pu Titi a awm a, vawi tam tak department in an rawn nawr a, buhfai man kan pek a hi kan subsidize a hi a tam lutuk, sorkar sum a hek lutuk an rawn ti thin. Mahse Pu Titi te Pu John Rotluanglena te kan Chief Minister te chuan mipuiin an tawrh ai chuan Sorkarin kan tuar tur a ni tih kha kan thutlukna a ni. An ti lo tur an sawi zawng zawng hi vawiin an ti ta an ti tawh a ni. Nichina kan sawi sorkar hmasen engmah an ti lo an tih te kha Assam Rifle sawn chhuah te hi anmahni Thawra a sawn chhuak emaw zuk ti tlat a mawle. Assam Rifle hi chhuak tur hian sorkar hmasa Congress sorkar te khan a ram an ngaihtuah ngai a, building an sak a ngai a, tui in tur mumal taka supply na tur tanky nen pipeline nen an ti a ngai a. Electric eng an neihna tur atangin power substation engkim an ti ngai. Chung zawng zawng chu zpm a hming a lo pian hma hian sorkar hmasa ten hman lo la daih tawh. Vawiinni an tih ve chu sorkar hmasa tena an tih tawh sa a hmawr an rawn bawk ve a, anmahni tih thei emaw an rawn ti leh ringawt mai a ni. Chutiang ang chu vawiinnia Kan sorkar hawn hi a ni a, Congress sorkar hnathawh nichina ka sawi tlem teh te kha han ngaihtuah let ila, vawiin nia Zoram mipuina min teh fawng tur a ni. Zpm sorkar hian eng nge a tih ve dawn? Kum hnih a kal tawh a, a kum thumna kan hmang mek. An tih ve kan hriat chhun chu kawngpui awm sa an rawn black top ve chu chu ni mai. Petrol petrol a chhiah an lak atanga an rawn black top mai mai ni. Mipui sum vekin chu lo chu building tha kan tih Aizawl khawpui chhunga building zawng zawng te vawiin nia Nuam ti taka an va thutna te saw Congress sorkar hun lai kan lo ti a ni. Chu chu Zoram mipuiin na kum kum leh hian min tehna tur a ni. Tu sorkar hun laiin nge hmasawnna awm? Tu sorkar hun laiin nge mipui ten, kut hnathawktu ten hamthatna an dawn? Tu sorkar hun laiin nge Bazar ah te sum tam tak a luan thin. Vawiinnia Zoram mipui hian min buk than mek. Vawiinnia leng chhuak ro bazar ah sumdawng ho an thu thup. Kan inhral thei lo, pawisa awm lo tih a ni. Amaherawh chu pawisa an siam tumna lamah chuan vaibelchhe za tel tak meuh meuhin ram te pawh an lo hral thei lo i si tawh. Chuvang chuan tunah kum thum nun hmang mek Finance Commission pawisa hi nakum atangin an hmang tan ang a, nakum kum leh chu an khawih hman nawn tawh bik lo. Financial year vawi khat chiah hi an hmalakna tur a ni. Chumi chuan vawiinniah Zoram mipuiten an chung thun rel ve tawh dawn. Congress sorkar hmalakna zawng zawng te vawiinni ka sawi kha chu lian tham tlem a zawng cho a ni. Khang lo kha sawi tur tam tak kan nei. Chumi vang chuan vawiin ni rawn kal leh Thingtlanga Congress hruaitu kan thusawi lo ngaithlatute hian kum thum kan hmang mek a, na kum hi zpm sorkarina a thil tih theih awm chhun a ni a, kum khat bak hnathawhna tur an nei tawh lo, lo thlaphang su tiin ka rawn chah duh cheu ni e, ka lawm e.